goes a little something like chen khatin laran chaka chen khatin laran lauthung social media internet tv lin mitam jok te thinlunga mun poimo tak alu achangin lara pui hi anon tam ta em maya lardan hau tak tak te larna turani phot chuan thila thak tak tak ti shelo pol te po an tam chho ta hle ni thler tu te tunchum chu internet khavela lar tumlo ta wanga thil ti swal palta le thil a thak tak tak ti mi panga chungchang karon soidona ngai nom ti taka atop thlanga ilo ngai thak le po kabei sei bokani Gigi u hi bikini hiker tia shat lar ani a tlang lon chin ni in alon chuak nge ni ti fianan alera chuan omin thla ala china a selfie dona piangin atlang lon kor chu phel vekin bikini nen chi a om china ti chuan a hla om lai ber muna chuan omina in selfie chin chu social media postin bikini hiker ti nan soita a alar pui hle ni hetianga ti a sha chho dan tak chu an chan hawin betan neya ta chuan a chaklo chu tlanga lonin bikini nen chawa omin anin selfie anga chu an posang ti ani a ti chuan Gigi u chu a chaklo ani ta ka wangin anin bet nang chuan om ta a tlanga chuan lonin bikini nen chawa omin a in post ani chu a thalak chu post ani vele chuanin mi in dangdai an tia sial an ti ta hle a arin lo lam dai ani a alar pui ta jek maya chu nuama ti ani nge yang chu a thil ti hlo om tak chu a chhun zom ta zel ani tlang alona piangin tha alak dona piangin bikini nen chawa omin a in selfie ta china social media vela a post ta china ni ti chuan Gigi chuan social media vela a post tharle tur te poni ma na ama chuan kumsang ni som pakwa January thakhan Yushan National Park a kalin Taiwan ramatlang sang berber te omna munani a fit sing khat sang thumlaya sang te ani hlomani chotianga sanga chuan lon chhuak le turina ma ina che chhuaka masya vandwai thak takin atum tak tlan lon chua a topa bikini ne na in selfie le chu ati puitlin ma in a che swal pal ta hlau maya mase athinga lok lavani a satellite phone mang chuan a chian te chu a phone mana nataka in hliama wangin a che theilo ti a shila ama chan pui tur lo be fa turin a shil hlomani atlak na live vel te po a soiman vekani ome ti chuan a chian te chuan rang takin chan chuak tu pol po an ko sak ngal ngeya mase chu mini chuan khwa a chiat ema wangin chan chwa na chu an du angin an kalpui thei talawa an wa thlen meu chuanin Gigi chu alo thi fel der to a hliam to alo chuan alo barwal man to ni Gigi hi alarna chan chu bikini nen chawa mun sang tak taka oma a in selfie chin wang ani pera chumitile tur chuanin a che chhuaka ti chuan a che swal palta kha ani a ti chuan he athina hian larle zual du awanga thalak dang post thar tur nei le du awanga vandwai ta ti soizui ani phata ani Khui mai hi Chinese TikToker ani a kumsom ni pathum chawa upa alani a masefa pani anei to thung nu thloi ani a anu te bula afatinen hian an khosa ani Khui mai hi TikToker ani baka live streamer ani boka live streaming hi ati ve zeu china tin crane operator ani boka chu an na pui berani kumsang ni somni pakhat ju ni somni khan Khui mai chuan an na ban fel nu in a thopui te po an hoto nuwa chuan ama in an tho na mona chuan om khotlaya chu po live stream ati du wang chawani chuta chuan thil risky tak ati telta a crane a chuan a phone nen chuan a lon chawa a live pa bokani crane hanti hian shathiam lo kan lo om mai theya mizo changa han soifia dan mai ka shelo tlat mai thalaki en ula enge crane chu in shathiam mai karing khata khan alon chawani Khui mai chuan crane a chuan live stream nei pa chuanin ama chuanin inven po nei lovin alon chawa rem lo chuan akal chawani alon sang to hle boka a live pa miawa wangin atong mol boka tin phone te po an han en le zeu china ni ome ti chuan le arab swal palta a fit za som ruk lai sanga chang chuan atlata ani atlak lai po in a phone chu ala home ket chle a live en tu te po in atla lai chu an mit ngei nan lo mu ve thei bokani a out than ti a phone chu a off miaw lo wangin le nget taka a huma wangin engkim chu a in film ta veka le a thlena a thi nuwa po a phone chu ala nung reng ala in on renga video po chu la in on reng bokani
su atlak live video awang chuan khui mai che swal dan le thi dan chu chui chian vak ngai to lovin chiang takin an shiat pha ngal boka tin a chung te po in an fanu thi dan tlak dan zong zong te chu an en let le vek bokani police lam chuan khui mai chu ra swal palwanga che swal ta ti in an puang chiang to a mase mitam tak chuan lar a khel lain a thi ani an ti ve thlak thung a chan chu thil risky le den lutuk tak mai ti chungin a live khera phone keng chungin live chungin crane a theile theilovin rem lovin alone chawa enge chu chu atul kherna lar khelna ba kani love ti in an soyani an thu soi hi in pom zong ani emle kumsom paria ta upa Josephine li abial pa kumsom ni pasaria upa Curtis Britton te chu kumsang ni som pasari march ninga khan ruk na awangin man an ni a mase manan ni chu Josephine zok chuan poi ati vak lo mel khop maya achan chu larna chen sa man alo tum thai mai ni thil thlan dan che tiang he ni a Josephine li abial pa Britton te chuan ero man siam donin mi rok an tuma mase chu tiang turata chuan an mani she chiang vak lo tu an du si ni ti chuan social media chu mangjangkain Josephine chuan FB lama target azong ta a ti chuan mi pakhat chu biak bik anei ta chupanen chuan ataka voi khat man lain mulo wangin chu mangjangkain Josephine chuan in mu puya asom ta a chupa chuan chananga in mu pui ringot te chu apoina ashan lava ti chuan Josephine motor chuan ache chhuak vetani mase engthil chalawin nge lo muak ti reng ashabik lava mulok bik lo in hmuna tur hmun an soya chuan Josephine zok chu a thleng masa a kar chunga chuan chupa chu alo ngak ran to mai mase abial pa karti se rosit nunga alo bir ve thunga chu a hmu pui tur tu pa chuan a shemya alavani ti chuan chupa chuan kara ron lu vele chuan karti chuan asilai chu phorin chupa luwa chuan atin ta thut maya a poisa le a phone de a kar pe mo zong te chu Josephine nen chuan an dil tun ta a than vo pa bokani Josephine le Curtis ta chuan silai an nei miawa wangin chupa chuan a hlau hle a ti chuan an thu ang chuan engkim chu ati a anei zong chu apetani ti chuan Josephine le Curtis te po in ama chu tina lovin an chwa zalen vele mai boka ti fu an din ti viau ma se thilan ngai to thui lo ve khop mai chupa chuan police ho ne na report in Josephine ne na anin biak chhodan le FB kaltlanga in shiton an ni chhodan te chu a soi ta vek maya a FB account te po a shil bokani a phone number dik tak le an chen na in dik tak chu a shat big lo awangin Josephine FB account achang chuan police dam chuan Josephine ni na dik tak chuan chui chuak ta a rei tak nga po ngai lem lo an chui chuak ol sam khop mai ti chuan a chen na in chuan shita a an vakal chila an man ta ni mase Josephine hi azam lo vi hat khop mai film character chu ni ta ang se chuan mitam takin aum dan vele police lo ma chan dan ve hi chu bedes bichen tiang an du mai theini police chuan Josephine chu man tuma chen in an vakal chil chum chuan apanen chawan lo oma ama tak phei chu alo la in bol me kani sarwa kin alo la oma bolin pon lama chang chuan manani tur thu police chuan shila masi a hlau thong e lova ache boy heklo brushing lo chuan in thoveng takin ron la chuak zoka police chuan bratal sheng turin an ti zokani chuta po chona ngei omna le swal thiam na ngal na chu ala du tok mai lova man ani don tia in shat nuwa po thomno hapa in la zai ar theya free Josephine ti la kher asabokani police chu arun loya ain nga tir ve ngei bokani apa po chu alo la om ve renga afanuan mantur chu alungai viau maya mase afanula ala thoveng zui thi chuan police in handcuff an bun tir don lai tak chuan Josephine chuan apa pula chuan pa hengau hian handcuff min bun tir lai tak hi thalo la ro FB a posatan ka du ania alati ham mai ni handcuff bun lai chu social media vela in ti larna na man atumani bera viral pui abe se bokani masele FB a postman po chona khosa zui talem lova Josephine na ngai dan chuanin a chwa zalen le vataringa a chwa nuwa FB vela in thelarna na man atumani masele abel pa Curtis ne na police hawin an han chui chian tak nu chuan drugs te an lo ti dun china arukin dan lawangin an lo shal chuak le chin ti te thlengin an hai chuak ta a an she chuak ta a ruk le mi tha vauna satlia ringot ani ta ho lo maya an case chu asang chho ta tel mai si a atopa phei chuan an pani in kumsom li chung zet zel tang turat ti fel an ni ta der mai ni video tirlama ka soyang khan larna turani phothi chuan ti she nei lo hi an la tam don sau ka ti kha Eva Louise hi ati chang tu ta jinga mi ani nge yang
Eva Louise hi Instagram at sil tlatani at hil du ber le adu thu sam ani chang ber po Instagram milar ni ani lar achak ja hi chu amange po invite tam asoi to alar na tur ani phat chuan chian ko ma po ama vor lar thei tu tur le event vela VIP ni tir thei tu tur ang chi kom adu thu asoi bokani kumsang ni som pakwa khan show pakhat Dr. Phil la ain lana chuta athu soi chen khati awang chuan alar pha ni ta berin ka shia ke chuan show host Dr. Phil chuan enge ni achak ber ti azota Instagram milar ni ti na changani tin Dr. Phil chuan la theina tur ni phot chuan chante po mangchang kai she lo chiang kha ani le ani lo azot boka oni e ti na chang bokani chumai la ni lo chawa Eva chuan mel chedeu ni chunga dam vereng ai chuanin thi vat po athan jok thu asoya I rather die hot than live ugly atingat bokani chu show a thil soitia wang chuan Eva Louise chu alar pha nge ya masemi selna adong na sahle thunga alar dan hi alom omte chiam lavani anua Eva chu in soifia le in show a athu soite khatchu acting chi khatwe mai ni lar le na zela nia wangin aril ru tak tak engki ma soivek big lauti in asoya mase tu mana in soifia na chuan oi to big lavani Dr. Phil show kaltlanga lar chuan ingeya masi ai lar zwala du awangin kumsang ni som ni emerge ni som pali khan Eva chuan a TikTok account na video pakhat tenom zet mai chu a post le ta coronavirus challenge chu ti ve in thona toilet seat aliak live video chu a post a viral ta alar chuak ta hat mai ni Eva hian alar theina le social media vela mi soi hat akai theina hian ti she anei lo hle chum khat po TikToker star Bryce Hall Instagram chuan ava comment ve sex aman pui chak thule bial no nei lai po ni se poi ati lo thu ava soi riap mai ni chudi lai chuan Eva hian Bryce Hall hian bial nu nei ti po asha chiang khop maya tungi bial nu ti po asia ma se chudi chung chuan chutiang zong chuan public takin ava comment thawani chu po lar adu wang vekani Bryce Hall le Edison Ray te in ngai zone like ani ani paning kara chuan Eva chuan tlak ji a shelem lova public takin Bryce chu 6 man puya chak thu avashil top mai kha ni alar phale hle boka arwa man na chu kal fu hle ani tin lar du awang hian do thantlang a pui mai po ala shelo le chewa a hwai hle a at hwai ti tai langa dik jok mayang chu Eva hian milar te na ma an sha theinan thila thlak tak tak ati to chum khat po rapper Kanye West le YouTuber star Jeffree started to in ngai zong angin thudik lawa thedar to boka alar hat mai ni masia nuwa ama abok Eva bok chuan engim mai chu dot vekani amaro man na vekani thuwa soya awani khop mai athil ti athak tak tak ti awanga shemna na tak pek the ani lain chu tiang ti tu chu ala tong lo hi ala van nei tluang ri ani prank te fiam thu te hian chin to ka nei ve china ahun le ahmun chishang lo te hi chumi mol tak tia soi mai chi an ni he Canadian pa ming James Potok po hian lara khel fulo ve khop maya lar chu alar ngeya ma se alar da na lomom lo ti mai lo chu coronavirus khoveli na hlau zwal tak tak lai komsang ni somni khan James chuan YouTube channel ami turin prank video pakhat buat saya viral ngei se adwa wangin thil risky tak atibokani Toronto changa Montego Bay pan tur thona chuan chuang ve ta chuan passenger zan hi som nga vel set an chuang ani tu te po in mark san vo virus kai hlau tak chungin lo thailo na wanga zin chuak ve kan ni chuta James chu marks mai po ni lavin kut korbun chungin sit lampani na run kala passenger haubula chuan corona ron chona mun poi je na ramachang ron kir chi ani thole adam samlo thu chu asoi tamaya virus akai ve ang anrin hlel theina turin lo om tak takin asoi kher bokani tin ama chu a khu khek khek bok ti chuan chu vele flight attendant ho chuan film khor takin an boy pui ta lau chung chuin an boy pui ve an him tlan jok nan le ama po alo positive pal ani chuan en kol na adun vat thena turin ti in thlona thlok chuak to chu a in her kir le ta ama awang sawin Toronto chuan an chum le ta ni chu vele James chuan YouTube channel a poster prank video a shoot thu soin viral si adwa wangin coronavirus amang changkai ta mi hlau thong mel vel chu post adwa wangin chu ti chuan atita mai ni ti thu na han soi ta ka chuan midang ho thinrim turzia le ama an sei sakchak turzia chu in ngai to athia mai to karing ti chuan James chu tiang thila ti nuwa chuan man ani ngala korta ain lan zui zak zak bokani
James chu court chuan in soifia ve in YouTube channel nei ve a YouTuber ni chu adu dan ani a mase subscriber hi sang khat anei tling thei box si lo SoundCloud ta la fans hi zani vel chau anei box si a mase ama chuan lar adu box si ti chuan ama theina ngeya lar adu awangin chu tiang thil chu ati tamai ni ti in soya mase chu a in soifia na chu court ma chuan azalen na tham atling talawani ole kati zongkha lardu awanga thil a thak tak tak le poi tak tak po ti shelo la om tak tak po ti shelo mi panga chungchang ka sai thei tok chuan ni a thleitu te ngainom ti taka in lo ngai thla ngei po ka be se bokani in zawai chunga lom thu ka soya video tharnen lo kir le fat ka tum donia